Engtikah nge Covid 19 hian min kiansan ang? Virus hrik hian min la kiansan mai dawn lo. Khawvel atanga um bo a la harsa rih ang tih hi mithiamte ngaihdan a ni. Engtikah nge he virus hrik hi kan do hneh ang? Herd immunity kan neih hunah kan do hneh thei ang. Chumi neih theihna kawng chu a hridanna hmang leh a natna kai dam leh kan tam tawk hunah a ni ang. Covid 19 thlentu hi virus thar hlak a ni a. Lei mihring zingah tumah kai thei lo kan awm lo. A hrikin a tawh apiang te khan an kai ta zel mai a ni. Damlo pakhatin kai ta se a bula miin a kai ang a, Chu chuan a dawt a mi a kai leh zel ang. Tichuan inkaichhawnna khai diat kha chak takin a kal zel dawn a ni. Small pox zawng hri chu herd immunity vangin khawvel atangin kan lo um bo tawh a. Chutiangin polio zeng hri pawh khawvel hmun tam tak atangin kan um bo mek a ni. Heng um bo nan hian hridanna hman a ni a. Mi tam tak hridanna pek an ni a. Vaccine hmangin an taksa ah natna dotu a insiam a. Chumi hmang chuan natna hrik kha an lo tihlum thei a, natna dotu nei ve lo, midang kai tur kha an lo veng a, midangah an kai darh zel ta lo a ni. Coronavirus laka kan him theih nan herd immunity nei turin kawng hnih a awm thei a. Pakhatnaah chuan hridanna vaccine a tam thei ang ber kan lak hunah a vaccine hi tunah siam chhuah a la ni lova, hei hi chu thil theih loh hulhual a ni. Pahnihnaah chuan Covid 19 vei dam leh kan tam hunah a hri vei pakhat hian midang pahnih atanga pathum a kai chhawng zel thei a. Chutiang a chhut chuan mipui za zela sawmsarih atanga sawmriat te hian coronavirus hrik kan kai a ngai dawn a. Chu hrik kai dam chhuak te chuan kan thisenah a natna dotu kan lo nei ang a. Tichuan kha hrik kha midang kai chhawng zel thei lo turin kan lo tihlum thei ang. Tichuan a natna dotu nei ve lo te pawh kan venghim thei ang. Chutiang taka kai chu a ngam awm meuh ang em? Za a sawmriat meuhin a hrik kan kai chuan thihpui eng emaw zat kan awm dawn. Tin kan inkhar khip avang te, midang hnaihchilh loh vang te leh mask hman avangin za a sawmriatin a hri hi kan kai kher lo thei. A hri kai thar hi 20 30 rual chauh pawh awm se, mi pakua velin nun a han chan phei se chu Tumah hrilh hran ngai lovin mahni chhungkua theuhah nasa takin kan inkhar khip a ngai ang. Chuvangin hetiang ang kawnga herd immunity neih chu thil theih loh a ni. WHO pawhin hun rei tak a la ngai dawn a ti hial a ni. Chuti a nih si chuan tun dinhmunah kan lo himna awm chhun chu kan lo inven chiah hi a ni ang, a bak a awm rih lo. Khawvelin a hriat tawh zinga hripui rapthlak ber Spanish Flu 1918 khan khawvel dap chhuak turin thla tam a mamawh a. Tun dinhmunah chuan inkalpawhna chi hrang hrang avanga khawvelin hma a lo sawn nasat avangin darkar 18 chhung lekin khawvelah hripui a darh thei a. Covid 19 pawh hi khawvel ram hrang hrangah hun reilote chhungin a darh tih kan hria. Kar lovah kan ram pawh a lo thleng ve nghal zat a nih hi. India ramah tuna hri vei mek kan neih let thum aia tam hi nei tura sawi lawk a ni a. Mahse inkharkhip sorkarin a kalpui avangin nasa takin dam lo leh thi kan tlem phah a ni. Lockdown hi hri venna chi khat a ni a, a hri um bona a ni lo. A hri kha kan lo bih ruk san rih a ni ber. A hri kai lo awm mahse midang kaichhawn tur bul hnaiah an awm miau loh chuan a hri vei kan pung dawn lo. Lockdown in a tum chu a hri vei pung chak tur tih hniam a ni. Kan damdawi in leh mithiam ten an enkawl zawh tawk damlo kan neih theihna tur leh ICU team te pawhin hneh taka a damlo an enkawl theihna tur a ni. Inbuatsaihna hun tha a ni a. Mipui pawhin hemi chhung hian a natna awmzia leh a invenna tur thil tam tak kan lo zir hman a ni. Inkharkhip hi tih reng theih a ni dawn lova, chuvangin heng invenna chi hrang hrang te hi nunphung pangaia neih kan zir a ngai. Kan rilru pawh kan inbuatsaih a tul. Hri len hma leh len hnu a inang rih dawn lo va, mask vuah kan uar anga, kut kan sil ngun anga, midang nen kan inkar a awl fit thum tal kan dah ang, tul lovah kan tei chhuak lovang. Pathian venna zarah tun dinhmunah positive case enkawl lai bak kan ramah a awm lo va, a rawn luh theihna awm chhun chu hmun dang atanga rawn ken luh chauh hi a ni ang. A virus hrik kha a hran pahin a rawn thlawk lut dawn lo va, mihring bawkin a rawn put luh a ngaih dawn avangin lo lut apiangte kan lo fimkhur pui an ngai ang. Dan lova rawn lut turte kan ven nasat a ngai bawk a. Duhthusamah chuan lo lut te hi test vek thei ila, test kit hi ngah tawk a harsat avangin ICMR in a phal angin pakhat test na turah mi panga thleng test thei a ni. Tichuan kan test theih zat a lo pung bawk ang. Positive te kan enkawl anga an dam hunah kan zingah an lo lut thei ang. Tichuan a hrik kan lo dang chat thei dawn a ni. Puipunna ang chi hi hun engemaw chen kan huaihawt rih loh a ngai dawn. US Homeland Security te chuan he virus hi inchhungah aiin pawn nisa ah a thi rang zawk daih an ti a. Chuvangin pawn lama tih theih ang chi chu inchhunga tih aiin a him rih zawk ang. He hripui rapthlak tak a thawm thang va ringawtah pawha kan lo zam karah hian Zonun ze mawi a lo lang chhuak a. Hnam inthunun thei kan nih zia khawvel hriatah kan pho lang. Sap ho inthunun thei lo, mahni inah pawh tawm im duh lo. Khawlaia an chhuak suau suau han hmuh phei chuan Mizo te min lo va tluk lo em tih hi a lang chiang ngawt mai. Mithiamte thusawi kan awi a, kan zawm bawk. Mizo te kan lo inhmangaih zia a lang chhuak. Thingtlang lamin khawpui lamah thlai hring an thawn lut a, khawpuiin thingtlang lam an pui nasa em em bawk a. Mahni khua leh vengah chhuan cham an awm ang tih hlau reng rengin sawrkar, tlawmngai pawl leh kohhranin min vil bawk. Tun hun ang reng rengah Mizo kan nih ka chhuan hi a la awm lo. Ka hnam ka ngaisang sawt a, Mizo nih hi a hlu a, Mizorama awm hi a nuam a ni. He hripui hian Mizo Society min tuai thar a, hnam hmangaihna min chawhthawh sak a, midang tan nun hlan phal khawp hialin kan state ramri venga thlipui ruahpui kara riahchilhtute hi an va hlu em? Inpumkhatna min pe a, min ti tang rual a ni. Amah William Shakespeare-a'n Vanduaina u tawk anga hmelchhia hian lunghlu a pai fo thin a lo tih hi a dik ngawt mai.